Kang tuarte tanpuina tunah khan kan hlan zo chiah a, ka lawm tak zet zet a ni a. Thih leh dam khat thih leh tlang ruam khatah dam leh tlang khatah tia kum sawm tel he ram avanga ka mawhphurhpui te tuten kut benga an awm lai min tanpui tute hi kan theihnghilh lo ang tih hi rawn sawi teh an ti a. Chutih rual chuan kan Chief Minister in a relief fund atanga tih ngai miah loh cheng nuai khat pek a la tum bawk a. Ka lawm tak, kan lawm tak zet zet a. Chutih rual chuan Lunglei Wise bialtu zahawm tak Pu T Lalhlimpuia'n kang an tuar a ni tih hriat veleh an computer te kang chhia a, computer set te lo pe a. Nimina ka sawi ang khan Hrangtur zo bialtu zawm tak Pu Lalmuanpuia Punte incheng si nga lo pe bawk a. Tin, hetah Pu K Laldawngliana Tuirial bialtuin cheng sing khat a lo hlan bawk a ni a. Heng zawng zawng inthatna hi Pathian let tam takin a rul ang chu tih ka ring a. Mi khawngaih thei tak hi chuan eng a thawl e. Khawngaih an la hlawh dawn si a, tia kha inchungah Pathianin he Bible chang i ti dik ngei se tih hi ka tawngtaina a ni tih kan sawi duh hmasa a ni. Mawle khan kha kan sawi duh a mak ka ti khawp mai a, he in mi hmangaihna te thinlung a tuiral tak zet a ni tih ka sawi duh a. An document collect leh i thil tih mai mai a ni lo va, nimla kan sawi ang khan kan members te hi Ka thawhpui thin te hi a ral lam zel kan nia, mi zariat dawn lo hawngah zanga kan awm tawh lo va, kan thi chho zel a ni a. Chutih rual chuan thlalak te leh document hrang hrang han collect leh tur hian chhim tawp, hmar tawp, chhak leh thlang tawp a kal kual te ngai a, khang atana harsatna an tawh te hre reng chunga kan Chief Minister leh kan Home Minister te khan kan han tarlan tak kan he house awm tak a. Ram rawng ka bawlpui ten inkhawngaihna taka in lantir hi ropui ka ti tak zet a ni tih kan sawi ni e. Bial mipui kan hriat phak an sawiah chuan Pu Rintluanga chu a thu a tiam mai mai lo, thutiam a ti hlawhtling thin tih a awm a. Tin, bial mipuite ban phakin a awm thei tih tawngkam pahnih hi a awm a ni. Chu chu enge i inhmuh dan? I chak chhan te ni hian i hria em? Helai hianin enge i hmuh dan? A, a nik na chen a awm anga mahse kha chu ni chuang lo vanga kan thawh ho na unit, block, group leh khati line group kan la nei VC kan nei ang te kan thawh ho na a tha em em mai a. Tin, Dampa mipui hian hmasawn ve an duh ni. Hei kuminah A closing function hmanni a kan nei tawh a. Mizoram-ah Legislative Assembly kum sawmnga Golden Jubilee kan la awm tawh a. Khutiang dinhmuna awm reng tur kha an indah bik lo va. Ti thei tura min ngaih avang khan i mahni party pawh sawi lo min vote tun tam em em an chungah lawmthu ka sawi a. Chutih rual chuan nia tlin lohna tam tak kan nei. Kha kha min hmuh khan thin a, min fak tawk an awm a. Tin, ka nihna loh tawp thleng a min sawi se tawk pawh an awm tho. Hei chu kan tawrh tur a ni. Amah chu ka hriat chian chu inthlan a lo hnai a. Israel fate ah. Eng lo an, Samuel an hun rei tak a hruai a ni. A lo upa ta, lo tar ta, lu te a lo tuak ta a. Hruai zel thei a ni lo a, a chakna a tlin lo tih a inhria a. A ko khawm vek a, hei leh chuan ka lo hruai ta chu ka lo upa ta, ka sam te pawh a lo tuak zo tawh e. Enge hemi chungin min sawiselna? Lak awm loh enge ka lak? In mit leh ka mit ti del turin ti awm loh tih ka nem a ti ngat a ni. Chutiang ang chu i politician te hian kan term kan hman zawi mipui hmaah challenge kan siam ngam a ngaiin ka hria a ni. Thil dang sual hi chu min ngaidam thei. Kan Bible ah pawh chiang deuhin kan hmu. Mahse duham leh chapo hi miin an ngaidam thei lo a ni. Kan Bible ah pawh thufing te a chiang deuhin a lang. Ka haw tak zet a tih chu duhamna leh chapo na a ni. Sual chi hrang hrang a awm a, chung sual chi hrang hrang a chu mihringin kan lo tih pawhin camping ah kan kal pian than a kan kohhran pawl leh khawtlangin hman tlakah min ngai min ngaidam mai. Amaw chu mi chapo hi chuan an sim ngai lo reng a, drugs kawl vek chuan a chhung a ti buai ni mai an chhungkua. Mi duham chuan mi zawng zawng a ti buai a ni. Sorkar a ti buai a, ram a ti buai a, bial a ti buai a, khawtlang a ti buai a ni. Khatiang ang nei tura sual a hrin kan ni. Mahse, kan tih chet lo mai khan i mitling lo kha tlingah min pawm thin a lo ni. Chuan ka bialah pawh thil pek awm loh lak hi dawn hi ka tum lo hrim hrim. An VC te pawn in ram min pek an tum alawm. Ma khawi min pe suh u. In eizawnna bel bulah a ai bel lian leh mawi ka hun a thiang lo. Ka ti mai a, ka la lo mai a. Kan nupui leh kan faten lo duh mahse kan thawh chhuahin kan lei tur a ni. Ka ti a ni. Chuvang chuan chapo thu ka sawi a ni lo a, ram hruaina ah mawhphurhna kan neih chhung hian lak awm loh hi lak loh tur. Kel a chin chung lam lak ka tum lo tawp. Mah chu lawm thusawina a rawn ken chuan kha chu thu dang a ni. I hetah eng nge ni thingthupui tel te an rawn ken chuan lawm takin ka pawm a Pathian thu ka ti. Pathian thu an chiang deuhin ziak a awm a. Engkimah tawngtai leh dilin lawmthu hril tel zelin lawmthu rawn sawina chu kan pawm tur a ni. Mahse khatah pawh khan a lawma te leh a lawmtirtu a khah. Midang mit tikham khawpin thil pek an inpe tur a ni lo. Hetah chak ai tel khat tih vel te, vaimim kawm hnih khat tih te, hetah khanghu tel tih te, a kha chu tha. Mah chu lawm chu sawina ah zak kep awm thei ang a, mi hmuh sual theih ai chu dawn lo a tha, ka la dawng lo bawk a ni. A ka tum lo hrim hrim. Dampa bial chhung hmasawnna chi hrang hrang bih chianna Dampa bial chhunga tun sorkar leh mla Pula Rintluang Sailo kal tlanga an hmasawnna hmuh te a hmunah kalin kan thlir kual a Dampa bial hian tun Mizoram sorkar hnuaiah hian hmasawnna rotling tak tak an lo hmu nual mai kan lawmpui a heng aia tha leh rotling zawk nei zel tur pawhin kan duhsak a ni tih kan han sawi hmasa a ni. West Phaileng West Phaileng hian sorkar leh mla kal tlanga hmasawnna an hmuh te hi a hmuhnawm tham hlawm hle mai. A bik takin Sports Centre phei chu belhchian leh zual chak awm khawpin a ropui a nih hi. Engkim mai thalai infiam mite hmasawn theihna tur helaiah hian an lo buaipui mup mup mai a ni tih hmuh hian Phaileng leh a chhehvel khua te kan lawmpuiin an zawh hun kan nghalelpui hle mai tih kan sawi hmasa duh a ni. Awle tunah chuan West Phaileng Sports Centre chungchanga Phaileng GSA te thu leh hla ngaithla lawk ang. Phaileng GSA ten a bik takin kan sawi nasa a, hmun hrang hrangah kan kal dah hian keimah tak phei chuan ka sawi ka sawi mai a, politic group lem lo ah te pawh politic group ah te pawh ka sawi ka sawi thin a, a then te chuan ei lo fe fe te chuan awm laiin a then te chuanin Tu tu te emaw chuanin changkanna a ni lem lo ve, field neih that te hi changkanna a ni lem lo e tia a private taka min eng lo tu te pawh an awm thin a. Amaherawh chu keini ah chuan politic kal lo thil lampang ni lovin hetiang ang field tha deuh mai kan han nei hi kan lawm em em ringawt mai ni. Tin a chhuan pawh kan inchhuang a, a tu sorkar in a min siam sak pawh lo ni se tunah hi Pu Lalrintluanga Hmalaknain kan bialtu mla tak tak hmalaknain hetiang ang hmun hma kan han nei puitling mai tur te kan han ngaihtuah hian chuanin Hmana kan veteran hote field lampang reng reng hawi tawh lo leh inkhelh lampang hrim hrim hawi tawh lo te pawh an rilru rawn ti phur thar leh tur chu he kan field avang hi nia. Tunah pawh chhan chhan deuh fo mai ngaiin zawhna min zawt a, tun kan tournament neih tur kan han beisei a te pawh ih zawhna tam tak min zawt vang nei kan inti. Kawng engkimah ih chang ih enge changkanna pakhat a nia, a ropui a hei bak a ropui hi kan nei lo a, kan fak bawk a, kan lawm bawk a. Kan zawh belh ve leh chak zawk che chu ni chin a, in hotupa pakhat kha ka zawt tawh a maw? Kumin inthlan kum a lo nia. Mla political party te chuanin theihtawpin tlinna tur khan hma an la ngei dawn a, chulaiah chuan tuna inbialtu mla hi inbial tan thlan tlin leh tlak ni ni hria em? E, a ni kan thlan tlin loh chuan keini Dampa bialah chuan thlan tur an awm pawhin ka hre lo deuh tho a ni. Keimah mimal ngaihdan a ni ang a, keimah mimal ngaihdanah chuan Dampa bial mla ni tur chuan Dampa bial vawng tur hian chuanin i mit heu neu lo ve deuh hlek kan duh. Hmaan atangin kan duh tawh a, tunah a takin kan nei a, a lawm pawh kan lawm. Sports Centre mai bakah an khawchhung inkalpawhna kawng te a lo tha tawh hle mai a, Dinthar kawn atanga workshop veng pan tur kawngpui tha tak mai an neih te pawh an mla in a ruahman puiin a siamna tur a lo ngaihtuah sak a ni tih kan han hmu a, hmasawnna duhawm tak niin kan hria. Tin, hei bakah hian ngo building thar tha tak tak te leh sorkar building thar leh sak mek te hmuh tur an nei nual mai. Heng VC House leh MHCP building mla kal tlanga an neih thar te pawh a zahpui awm loh hle a ni. Hospital hmunah kan han lut a, hospital quarter tha tak tak an lo nei thar bawk. Heng an quarter tha tak tak te hi construction pawh a zahpui awm lo hle a ni tih te a hmunah kan han hmu a, a lawmawm kan ti khawp mai. Zirna lam, zirna kawngah pawh zirna sang zawk a an hmasawnna duhawm tak kan han hmu a, a hmunah tawhin kan han bel chiang a ni. West Phaileng Higher Secondary School hi khawtlang enkawlna hnuaiah awmin building hlui ang reng takah chep takin zirna an lo kalpui thin a ni awm a. Tun sorkara an mla hian a tlin ve leh khan Central Tribal Affairs kaltlangin building thar sakna tur cheng nuai zahnih sawmthum ngawt a lo hmuhsak a ni tih te a hmunah kan han thlir a. Hei bakah school tual zawl siam sakin volleyball court tha deuh mai a lo siam sak te hi kan lawmpui hle mai. Tunah chuan West Phaileng Higher Secondary School chungchanga an zirtirtute thu leh hla ngaithla leh lawk ang aw. Miss H Laltan Hlu i ania helaiah hian lo thu a, han kawm ve lawk ang e. Hei in mla in building tha deuh mai a lo sak sak cheu tih kan han hria a, kan lawmpui khawp mai cheu a, naupang result pawh a lawmawm kan ti. Hei in kawtah hian volleyball playground tha zet mai in lo nei leh a, hei hi engtin neih nge ni kan han hre ve leh chak deuh a ni. Aw he volleyball court tha tak hi mla fund cheng nuai hnih si nga atanga kan siam ve a ni a, ih min ngaihtuah em em a mla hianin an lehkha zir piah lamah hianin nge ih an taksa sawi zawih nan te infiamna kawnga hma an sawn thei nan te hian Hma min laksak nasa em em a, chungah kan lawm em em a ni. Umm, a lawmawm hle mai. Cheng nuai hnih sinna in khitiang volleyball court in siam thei hrim hrim pawh khi kan lawmpui khawp mai che u. In sikul hi hma lo sawn zel rawh se. Umm, kan lawm e. Tin, West Phaileng tan hian an mla hian Agriculture link road te pawh a lo laih sak a, West Phaileng chumah mit short cut, Aisial road an tih te pawh enkawl lova a awmna a rei tawh avanga kal thei lova phui tlat te chu laih tlang sakin he Aisial road atanga pengin Agriculture link road, West Phaileng khua te tana ei bar dapna tur kawng tha deuh mai an mla in a laih sak te pawh a hmunah kan han luh chilh bawk a ni. Hriat danin Agriculture link road Aw agriculture ling road nia. Pu Rintluanga a tih sak cheu ni. Kan mamawh em em mai a, Pu Lalrintluanga sai lo mla rawn nih phat rang khan min rawn buaipui nghal a, hei thui deuh laih a ni tawh a, mipui vantlang pawhin kan sawr khawp mai. Kem kem a tling em? A tling e, kem hnih vel a ni tawh hial lo maw le? Kem hnih vel a, e tunah hian a laih chinah chuan motor a tlang tha em? Aw motor a kal thei vek. Kal thei vek maw? A lawmawm hle mai a. Helai ei bar zawngtute tan chuan thil lawmawm tak a nih chu a. Ni e, thlai engtin sawng lah sawn a awm phei vek a, chumi han lak vel nan te chuan a ni a. A nih tak chu. Phaileng khua mawi nih. Aw. Pu Rintluang hi eng nge tun election ah hian a nih a. A tling ang em? A tling leh ngei tur a kan A tling leh ang maw? Aw, A lawmawm. Kan beisei e. A lawmawm lutuk e aw, kan lawm e. Kan lawm e. Aw awle. Tikhan a tawp thleng chu kan va kal lo mai ang a, helai chin hi tihian ah kan han en ve hrim hrim a ni heng lai kal remchan pahin. Hei bakah hian West Phaileng chhuan chung lamah Bungmual kawng chu an lo lai thar mup mup bawk a, he kawng pawh hi helai chheh vel te tana ei bar lakna pawimawh tak tur a ni bawk. An laih zawh hun hi a nghahhlelh awm hle a ni. Sorkar leh an mla kal tlanga hmasawnna kan hmuh ho ah a bik takin thalai te infiamna kawngah hmun hma tha an neihna tur hmalakna awm mek kan hmu nual a, volleyball court, basketball court te pawh a thar zahpui awm lo tak an lo siam mek te pawh kan hmu a, heng bakah mla fund hmanga siam deuh deuh kan hmu nual. Kan cover vek seng ta lo a ni. Kawnmawi leh Chhippui Kawnmawi leh Chhippui khuaah kan lut a, VC leh mla te thawhhawna tha tak hnuaia hmasawnna thar kan hmu nual mai. Heng an khaw chhung inkalpawhna kawng pawimawh tak tak internal road kan han tih chi te pawh hi PCC flooring a lo ti vek mai a, tin a la tlang lo lai an mla in a laih tlang sak te pawh kan tlawh kual bawk a ni. Kawnmawiah hian an mla hian Teirei Road tha deuh mai a laih sak te pawh a hmunah kan thlir a, Teirei Road hi kilometre sarih vel tur niin tunah hian a zat ve vel an lai tawh a, laih zawh hun khawtlangin an nghak hlel hle a ni. Tin, Kawnmawiah hian mla hian Community Hall leh a lo tuam that sak bakah VC House tur an lo sak sak mek te pawh kan hmu bawk. Chhipui khuaah hian an khawchhung internal road kan han tih ang chi hi PCC flooring a lo nei vek tawh mai bawk a, heng bakah hian NGO building thar tha tak leh community hall tha tak mai te pawh an lo sak thar te pawh kan hmu a, community hall kawtah hian volleyball court zanah pawh ball ben thei tura siam fel tawh an nei bakah an khawchhung lamah volleyball court thar tur an lo siam mek a, an khua a lian lo nain hmasawnna an dawng tha hle mai tih mit ngeiin kan han hmu bawk a ni. Lallen leh Saithah Lallen khuaah hian khaw dang ang bawkin an internal road ho hi PCC flooring tha tak takin an lo chhung deuh vek bawk a, tin sorkar building thar health sub center hmunah mawi takin an lo sa zo deuh chiah a ni tih te kan han thlir pahin an mla in field a laih sak te pawh a hmunah kan han thlir a kan lawmpui hle a ni. Field sir khawtlang lamah hian basketball court leh volleyball court tur an lo siam mup mup bawk a, an thalai ten infiamna hmun hma changtlung tak an nei thei tur hi kan lawmpui tak zet a ni. Lallen khuaah hian tun sawrkar hun chhunga hmasawnna lo awm tak tak an neih te chu tui chungchang hi a ni. An khua chuan an khaw chuan hnuai lama rengo lui chu solar pumping hmanga lahin tunah hian a khuain tui hniang hnar an nei theihna te hi kan lawmpui tak zet a, he hmasawnna hi He hmasawnna ina a ken tel PHE department hnuaia pump house leh thil dang an neih te hi kan lawmpui em em a ni. Saithah ah pawh khawchhung internal road an nei tha in PCC flooring a ni deuh vek a, khawlai diak dai dawr a tam lo hle a ni. Ah an khawchung lam basketball court tur an lo siam mek a, construction pawh a tha hle in kan hria. Tin, an khaw middle school an lo sa mek bawk a, an cement work ah hnam dang mistiri tel lovin Mizo mistiri hlir an lo thawk te hi kan sawi tel hram duh a ni. An VC house te pawh an mla kal tlangin tha zet mai an lo sa bawk. Phul Dungsei Phul Dungsei ah hian hmalakna thar hmuh tur a lo tam hle mai bawk a, a hmasa berin hospital hmun kan han tlawh a, an hospital area ah hian tun sorkarin quarter pathum lai mai a lo sak sak te pawh kan han hmu a. Tin, inthiarna zahpui zahpui awm loh tak te leh waiting shed tha tak damdawi in tuala an nei thar te pawh kan han hmu a ni. Thawktute hnen atanga an damdawi in tana mla in thil man to tak leh khawl pawimawh ni si serum analyzer a pe te hi kan kan han hre bawk a. Phuldungsei Forest Complex hmunah an mla in development a pek te pawh kan han thlir a, PCC flooring retaining wall pawimawh tak leh step tha tak te an lo nei thar bawk a ni. Tin, Health Sub Centre building thar an neih te, Aganwadi building thar an neih te pawh a hmunah hian kan tlawh a, an community hall pawh an mla hian a thuam that sak bawk a ni. An khawchhung tuikhur chang changkang tak mai an siam thar bakah a bul hnaiah waiting shed te kan hmu a, tin, Phuldungsei hian an khaw sikul primary atanga high School thleng hian ram hmun hma nuam leh rem takah an lo rem khawm a, chulai hmunah tho chuan an mla kal tlangin tur sorkarah higher secondary school thar an neihin tin tunah hian hei higher secondary school building chu tha tak maiin an lo sa mek a, hemi building an sak zawh hmaa sikul an kal loh lailawkna tur school building tha tak an mla in a ngaihtuah sak te pawh kan han hmu a, kan lawmpui hle a ni. Awle, Phuldungsei khawtlang hruaituten Phuldungsei Higher Secondary School chungchang an sawi hi i lo ngaithla leh lawk ang. Higher building tur in nei tha dawn hle mai a. Nia, hei a lo awm khawp mai. Aizawl angah pawh Aizawl angah pawh zahpui awm loh tur a nih hi. Umm hei hi in mla ina a rawn ngaihtuah maw ni a? Umm ni e. Samakra atanga hei ah hi rawn dah a nia. Kan mla vang liau liau nei kan nia. Kan lawm khawp mai a khua mipui pawh. Umm a ni leh maw? Tuna in mla a rawn tlin hma hian Phulungsei hian higher in nei tawh em? E nei lo, a thawm ri vak an hre lo hrim hrim. E, in mla in Phulungsei ah hian higher hi a rawn din sak cheu a ni ber a ni maw? Top a, chu chuan top mai. E, a nih chu a van lawmawm ve tiraw? A lawmawm lutuk a, he thil hi chu lawmawm tak a ni top. Um um um, a nih chu. A khua angin eng emaw khalai Higher building a ni maw zirna hrim hrim a in mla in a hma lakna ah khan a lawmthu maw han sawi bel ding nei em? Umm e nei teuh mai a amaherawh chu sawi vek se an point lo va. Higher a rawn din a Samakra hnuai a rawn din khan a building te phei chu kan beisei pha lo a ni. Awmzia chuan chulaiah chuan tawt deuhin high school ah high school chuan a inhnawh tawt a tichuanin hemi building hi A hnu rei lo te ah khan ti hian a noise a bawr man kha a rawn dah nghal mai a, a rawn awlsam phian mai kan lawm min bar khaih hei chu min bar khaih tak zet zawk a, a mipui a khaw mipui kan lawm vek he thil ah hi chuan he thil ah ngat phei chu kan lawm vek a, tin kan zirlai naupang session hnih ah hianin. Cent percent an pass tawh bawk a, hei a palai bik ah chuan. Vawi hnih exam ve tawh. Exam tawh na aw, a board exam vawi hnih maw, awlsam zawng sawi la, chung phei chu kan lawm na a ni a. Tin, thingtlang ah chuan mi harsa kan nia, kan fate pawl sawm an pass chiah hian Aizawl ah emaw district dang ah emaw kalpui a ngai thin a. Chutiang ngai lo chuan kan inkhua ah chuan tian tha takin Pawl 11 leh 12 an zir thei a, hahdam thlak khawp mai a, hei hi Phulung social media WhatsApp group hrang hrangah hian lawm lo kan awm lo, kan lawm thu hi kan sawi nasa khawp mai heti ang chuan. Chu a lawmawm hle mai, inbialtu mla pawh tih tak zetin inkhaw tan hian hna a thawk niin kan hria keini pawn a chhan chu hei tawite kan han kal pawn Development a pek cheu kan hmu nual mai a, chuvang chuanin kal pah lo deuh hret tih tak zetin inkhua pawh ngaihsak niin kan hria, kan lawm kan lawmpui tak meuh cheu a. Ale. An khaw chung lamah hian an khaw chawmtu tur reservoir tha tak mai an lo siam zo deuh chauh a ni tih kan han hmu a, he reservoir bulah hian phul dung sei leh let neitute a duh apiangin an han hman tur a. Bialtu mla in tractor tha zet mai a pek te pawh kan han hmu bawk. Phuldung saiah hian hnate nau neuh neuh veti quarter sak leh mla fund hmanga thawh te pawh a la awm nual a, kan cover vek seng ta hrih lo. Thalai te tana basketball court tur tha tak mai an lo siam mek te pawh hi khawtlang tana rotling hmasawnna niin kan hria a ni. Waste phulpui leh puk zing Waste phulpuiah hian kan phei zel a, he khua pawh hian an khawlen an khawlen loh aiin development an lo ngah leh phian mai. Waste phulpuiah hian bialtu mla hian football field tha tak mai a lo leh sakin gallery tha tak mai a lo sak sak bawk a, tin reservoir tanky tha tak siam sak an lo ni bawk. Tin, Waste phulpui khawlei li lai takah hian bazar shed tha tak siam sak niin sorkar building thar dang te pawh an lo nei a, khawchhung inkalpawhna kawng leh step thar te pawh bialtu mla hian a lo tihsak nual bawk. Pukzing lamah lut phei lehin Pukzing khuaah hian bialtu mla hian supply godown tha tak mai leh godown bulah quarter tha tak mai an lo sa thar bawk a, godown hi sak zawh ruala hman nghal niin mipuiin an chhawr hle a ni. Pukzing khaw chung lamah kan lut chho a, Pukzing chung lamah hian I B nuam tak awmin a tlak bal deuh tawh avangin bialtu mla hian a chei thatna tur pehin tha takin an lo chei tha tawh a, tin Pukzing khaw chung lam tlang sang laiah Bangladesh lam lan theihna tur hma tha em em maiah mla hian Laldenga tower mawi hnai tak siam sakin a bul lawkah vantlang inthiarna changtlung tak a lo siam sak bawk. An high school office chhe tawh tak chu mla hian ngaih pawimawh in building thar an lo sa tha tawh a hei bakah hian community hall tha tak leh mhe building te pawh mla hian a lo siam sak tawh a ni. Puk zing hi tui harsatna hmun niin tunah hian mla hian theihtawp a chhuahpui mek a reservoir tanky siam zo tawhin solar pumping hmanga tui lak tur a ni a chumi mi panna kawnga mla tha takin a lo lei tlang sak tawh bawk a ni. Hei bakah hian volleyball court tha tak mai puitlin turin an lo buaipui mek a he an volleyball court hi gallery leh fencing nen tha taka enkawl turin an siam mek bawk. Awle, Dampa bialah hian khaw sawmthum pathum lai mai a awm a, chum khata thlir ho nghal vek tur chuan a tam deuh avangin tun tumah hian khaw pariata hmasawnna awm te chauh kan thlir ho thei hrih a ni. Kan dam anga khaw dang 25 la awm a hmasawnna pawh remchang dangah kan thlir chho ho zel dawn nia, mang tha vek ule.